China nen kan bo ro khi so sang khop mai kan si pai somni lai nu na an chan huwa mi pui te po kan thim rim tlang hle ani mi then khat thim rim zol te chuan China an huwa ta wangin China thil siam te chu boycott turin an aw na sa hle a social media lama po alar hle ani kha then khatin anin chong tu vera tangin China TV siam te chu an pai thla a Athenin China thil siam te chu an pot che thu ये चाइना का माल worker 10 Xi Jinping a lem hal tu min Kim Jong Un a lem an lo hal thun Athenin Chinese food Chinese toys le China thil siam dang te chu zuar lo tur le lei lo turin an lo aw chho pui na sa hle ani ma se China thil siam mi kan boycott tak tak don ani chuan TV pe chet vel yang kong ro chu su lo mai thai ani thil kan thre tur poi mo deuh a oma chung chu a lo tro bul China thil tum le an ram ti zo zel an tum le an tek tik te nom taki ani China hian World Trade Organization hi kum sang mi pakat khan a lo zoma khami khan China khan ram dang le nai sum don tu na chu zau zo ka kalpui a tiam ani kum som ni vela liam nu chuan enge mo chena sum don na lama chona in ho ve a ma se ama ram thlok na chi angai tu ti hi hai rol ani lo engbung ruwa po metin China hi ram zong zong a hian a tam hle a athun chuak nem mel mel hle ani ma se ama ram chunga bungrua ram dang atanga alak mu hi tam lo hle a social media lian tak tak te hi anila Google Amazon Facebook YouTube te hi aram chunga chona thempo hu tura omma ani hemi sum don na phakar hi anni China hian an export nem le si an import lem le si chu mai alani lo heng company te hi ala copy zuya an technology te chu aru khuwa idea le function dan inang chi in ming dang nei na siam le thin ani antinan heng te hi China YouTube chu Youku China Amazon chu Alibaba China Facebook chu Weibo an Google chu Baidu hei wanghen ram dang ten an rama hlok na telve an du lo wang ani China hian fin na thil ru ru thi intellectual property theft hi anei trawa khoi rama po thil thar mu chuak se ru ka tum ngar ngara aru thei ani chona copy a siam nga zel mai thin ani heti nga mi thil siam sa an siam dan lo ru ka siam ve ringo thi democracy rama chona thei ve lawa achan chu ko ta angkhin thei wang ani antinan US ami pon thil enge mo siam chok se India ramami in a siam dan ru in siam ve se zor chok ta se la US ami khan India mi chu ko ta khingin poisa tam taka choi tir thei don ani ma se chai nara ma chung kha tiang kha thei ve lawa ram foi tu te hian an support thlat ani communist ram an ni wang hian a ru tu te hi an la pui zokin an la promote zok zama thin ani China hian dang khau tak ala siam zui ram dang company China rama company din du te chuan an thil siam dan technology te chu an China partner company te bula an pe ka ngai ati ani a hetianga technology and transfer hian ha tak le hun rei tak an lo be to kholemo damdoemo thil siam eng po an siam dan technology kha Chinese company an hrin khan an company chona hlok na turang an hlok lo pha thin ani hei wang hian European Union ram te pon World Trade Organization a kum sang hi som pariat khan China sum don dan hi an lo complain to a mithiam ho chuan hetiang wang hian US kon kum tin dollar billion zathum atanga zaruk vel chu hlo thin ani anti China sum don dan ngai omle pakhat chu dumping strategy hi ani a hemi bi ka dumping om je chu ramdanga bungwa China thon chu ho kha atlom theiang bera zor chu ani atlomu chuak lu tuka wangin ram dang local company ho chuan el phalovin ang khar hial angai pha thin ani ti chuan mi pui in made in China an lei sup supanga khamiram company kha China chuan ang control ta mai thin ani hetiang policy mang hian ram danga company te chu ang khar pha teu to ani China hian eng wangin nge athil siam te it kom te te a hal thei bi ti te po zona om thei ome achan chu Chinese sarkar hian dumping tur hian ang company te hi a pui thlat thin wang ani company te nan thil siam ramdanga an thon chu hawa hian subsidy a pe thina India rama po dumping hi aron tina sa to hle ani antinan heng bungrua te hian CFL lamp measuring tape vitamin C
calculator, USB, kitchen bungrua, dokan bungrua le solar item chi hrang hrang te hi China siam. India hian dumping an ron nei langsar zual te chu an ni. India pon ngoi rengin ayan liam mai lova. Tuna hian ama aya na sa zokin thi thlaina China bungrua alak lua te hian na nei mek ani. Damdoi lama po China siam tax ti san tum ani a. Hei hian kong engemaw chana dumping chu ati tlemang. Australia lama po kon China hian steel le aluminium hi adam mek a. European Union ramte chuan China steel a hian tax an lo ti sang to bawk ani. Hetia dumping China ina ti hian ramdanga te hian ama thil siam rin rol bera man tira duwang ani. China hian an ram poisa yon hi a hlutna ati niam lui tlat nia soi ani a. US dollar khat hi Chinese yuan 7.0999 thu ani. Hetia poisa value a niam hian an thil siam chu man hi a niam pha thei deuh nia soi ani a. Chu chuan za a som thume mo somli ne mo China thil siam mana khan hlokna nei thei pha don ani. Free market a en chuan poisa hlutna hi hetiang em ma niam tur ani lo. Sap pachal US President thil soi ve phong ka ko ve tak Donald Trump po ku businessman ani na angin China sum don dan hi a bu chiang khop maya trade war China ne na lo pong to ani kha USA China thil lak lu chia a lo ti tam to ani China Communist Party hian ramdang chuwa boina inrol a lo tum ve zel boki angai omna em ani a example la Australia thil thenga hian anila Australia politics a inrol atuma China hian sang chuang fe WeChat social media account lem asiama chung account na tang te chuan Australia Prime Minister ti ming chiat na tur te fiam tu thona na te a hmang ani chu mai ala ni lo Australia University sa kon China hian spy network asiama chu Chinese student how en thlak na ati ani nikum lam news a po khan Chinese student pakhat chu Australia University kon zir lai ani a China government bulo na kongzo college student ten an po sei na chuan a tel ve a chu China sarkar chuan hrevatin China an ina angkal nga la zirlai nu le pa te chu muin an vo ngal bok ani China mi pui ramdanga oman tamne engting nge an hriat na thei ti hi zo na lian tak ani China hian ram zong nen in sum don na anei puya African ram ho po hi an chuang bik lo African ram re thei te ate kon lok na te la tum tlat ani China hian ram re thei te in rem siam puin lon te a pe a ti chuan veibel chetam taksengin kong national highway te dam te infrastructure lian tak te asiam saka heng ram re thei te hi China hian lon an bul thei lo ti chu rengin ti chuan an lon aya chuan an rama mun tha le hlu te longchol na port te China sipei te ta na mun thatu te chu lon aya chuan a chu sak ta thin ani hetiang hi asap long takin debt trap an ti a Chinese debt trap ti hi gogula po zongila mu tur tamang ilo chir ve ngai don nia Africa ami Zambia ram sarkar chuan kusang hi som pariat khan loan an ul thei lo awangin an ram national electricity chu China bula an lo fal to ani Kenya pon loan an ul thei lo awangin an long cholna Mombasa port chu China alo pe to a Nigeria po loan an ul thei lo wang hian eng motak chu ati vele don nia khiat ani Asia rama po anom nuala Maldives po thlerkar pakhat chu China kuta alo om to ani Sri Lanka po hian loan an rul thei lo awangin an long chol na poi mo lutu Hamban tota chu China kuta an lo hlan to a he port hi hector som pangala ya zawli in China hian kumsom ko pa ko chu an lo control don ani he port hi India nen hian ai nei hle a China hian in do long da nan te le India be nan a hmang tang kai thei le don ani heng thala ka tang te hian kan hu thei ome China in long chol na siam na a poisa a pui te le China in Silk Road kong asiam na te po hian mithiam te chuan ramtheng khata debt trap om tir du wang hi nan lo soi to ani China hi communist ram ani awang hian journalist le news channel te hi an zalen lo hle a du an puang zar ve thei lo ani chu mai baka opposition party an om lo boka sarkar han chui tu le an ti dik lo tar lang tur an om ve lo ani COVID-19 chungchanga po thudik tak China sarkar atang hian engma ang hre thei lo chu ani ber hi he thil karon soichan hi tuna India le China ram ria ti boiwang thut chu ani ber lova
China sumdon dan policy ten om taki mana tanga an local pui to ani kan do du ani chuan TV pei chiat mai khang kong ro asu lawang achan chu China hian next level a game an lo khel dei to ani chu po fair lo takin khovel ram hrang India hian ngun taka ngai to chu angai ani ma se thulomum chu China hi khovel hian wat rona chung ramjinga chuan Australia te European Union ram ho te USA African ram ho te le India te hi an ni a heng howi kan in thur wala kan tran tlan chuan engemaw tak chu a thleng thei dawn ani